Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Hei vanram tehkhin thuah Isua hian a sawi chiang khawp mai a, vanram chu lenkhang tui finriata den ang chu ni e a ti a. Tun tun Bible leh Lintharah hian tui finriata zar ang chu ni e a ti tawhin ka hria a, lenkhang hian der ngai lova an zar thin a. Chu chuan chi chi tin reng hi a fun khawm a tia. Mahse khawmualah a han hnuk chhuak a, sangha tha leh sangha tha lo ei chi leh ei lo chi kha tuifinriat an thei let leh mai a. Chutiang deuh chu vanram tehkhin thu ah khan Isua'n a sawi a. Vawinia pawh hei helaiah Pathian be tur te, Pathian thu ngaithla tur te, thu leh hla inpawl ho turin kan lo kal khawm a. Hla pawh kha sak theih kan nei anga sak theih loh kan nei tawhin ka ring a, inhriat loh hla deuh te kha kan thlang a, tin hla thenkhat kha thenkhat khawngpu te pawn lak theih loh te an nei ve tho va, chawhnu lamah pawh thu kan han sawi anga ei theih laiin nei anga ei theih loh lai Kan nei leh dawn tih kha lo hre sa ila, amaherawh chu ruai theh phah ruai theh loh phah nan hmang lo ila tih kha kan inchah duh nih chu. I hei Isua'n Petera kha i puitlin hunah chuan i taiah an hren sak ang che a ti a, i naupan lai chuan nangmah i inhreng a, i duhna lamah i kal mai thin a. Mahse i lo puitlin hnuah chuan i taiah mi in an hren sak ang che anga i ban i phar anga i duh lohna lamah an hnuk ang che, an kai ang che te a ni. Pathian thu hi kan duhna chin chiah a awih hi Pathianin rem a ti lo. I kan duh lohna thlenga Pathian hruai theih ni hi a pawimawh ber. Mihring hian hriatchhia leh thahriatna kan nei a, Kan thluak hi tha khawp mai a, hriat dan, duh dan tha kan tih zawng a awm a ni. Mahse khami ringawt a mihring inhruai tir hi Pathian thuah a fuh miah lo va. Pathian thu a nih anga hruai theih te tan hian Pathianin ram a buatsaih a ni tih hi kan hriat a tha. Hei Mathai ziak bung 13 chang 23 atang hian tawite kan chhiar teh ang. He thu hi buh chi thetu tehkhin thu hrilhfiahna a ni. Buh chi the buh chi thetu tehkhin thu mai a ni lo va, buh chi thetu tehkhin thu hrilhfiahna a ni. A hma lamah hian tehkhin thuin a sawi teuh a Isua'n. Chutah chuan a tawpah hian a rawn khar nan hian khang tehkhin thu te hrilhfiahna kha a rawn sawi leh a. Tichuan buh chi teh tuin buh chi a theh a, a then chu kawng dungah te, a then chu pialtlep lei panah te, a then chu lei tla hmunah te a tla a ni tih a kha Isua'n tehkhin thu a sawi a, chumi a sawi fiahna a chu a ni a, a tawp lam te a hi kan chhiar duh lai te chu ni. Chang 23 ah, Tin lei tha a theh chu thu chu beng a hria a, a ngaihna hre bawk hi a ni. Chu mi chu a rah ngei a, thenkhat a leh za te, thenkhat a leh 60 te, thenkhat a leh 30 tein a pung thin. A ti a, a thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Bible chang dang pawh chhiar duh ka la ka nei a mahse remchan leh ka chhiar anga a tul leh ka sawi chhuak mai anga thu hma kan sawi duh a chu Pathian thu tehkhin thu te thil tam tak Pathian thu hian a awm a mahse khang kha benga hriat emaw zuk chhiar a hriat mai kha a tawk lova Thu chu hria a ngaihna hre bawk a tih lai tak hi a pawimawh lai ber a ni. A ngaihna hre lo hi a buaithlak viau va. A ngaihna hria, Pathian thu a awmzia man chiang a ngaihna hria chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni, a ti leh a ni. Khatiang khan tunah pawh Pathian thu hei Bible hi mi tam takin an chhiar chhuak a, mi tam takin chhiar chhuah mai pawh ni lo, a ziah pawhin an ziak chhuak nasa a ni. Mahse kha Pathian thua kha a ngaihna kan hriat si loh chuan kan ziah chhuah tam emaw kan chhiar tam ringawt kha chhuan ngawt theih a ni miah lo. Kha kha kan tlukpui ve thei tho a ni. Thu tlem te pawh a ngaihna i hriat chuan a pawimawh hle ang. A ngaihna hriat tel loh chuan kal dan kan thiam thei miah lo a ni. Kan chhiar thiam deuh vek Bible. Mahse engatia thusawi a ngaih leh thin kan tih chuan a ngaihna kan hriat a tul thin vang a ni. Hei Israel fate Aigupta atanga Pathianin a hruai a, Kanaan rama a hruai luh dan chanchin kan hre vek a ni. Kanaan ram lut tur chuan kan inbeisei vek mai thei. Mahse kha kalkawnga an thil tawn te leh Kanaan ram thleng chanchin kha kan tan hmanlaiin a tak takin Israel fate kha kal mah se la, vawinia khang kha kan tan darthlalang in tan darthlalang a ni tih a ni, kan tan darthlalang a ni. Vawinia Pathian ram lut tura Pathianin ram a buatsaih, a mite tana ram a buatsaih lut tura kan kalkawng hmana Israel faten an tawh zawng zawng ang kha kan tawk ve thei a, tin kan tawk dawn bawk a. Chutah chuan engtianga awm tur nge kan nih leh engtin nge kan kal zel ang tih kan hriat theih nan khang thu kha tehkhin thuin vawiin chuan kan tan tehkhin thu an ni daih tawh a ni. Kan tan darthlalang an ni. Khami kha kan en thiam a ngai. I thil chi hrang hrang ka sawi dawn a. A chhan chu thil pakhatah thui deuh sawi kha hun a uiawm ka ti a. Hei thil nung pali kan tih hi Bible-ah kan hmu. Pathian inpuanna famkim chu thil nung pali a ni. Thil nung paliin Pathian hi a inpuang a, chu chu pakhatna chu Pa a nihna a nia, sakei bak nei a ni. Pahnihna chu zawl nei a ni, sebawng a ni, zawl nei a ni. Pathumna chu mihring hmel ang a nia, Isua i ti mai ang aw, mihring hmel angin Isua in a rawn inpuang leh a. Tichuan a palina chu Thlarau Thianghlim mupui ang a ni. Thlarau Thianghlim mupui ang a ni. Hemi thil pali hian Pathian a inpuang a ni. Tichuan hemi tehkhin thuah hian Pa a tih hi chu sakei bak nei nen a rawn tehkhin a, zawl nei hi sebawng nen a intehkhin a ni. Hei Pathianin Israel fate ah khan ei thiang leh thiang lo a pe a. Heng bawng kan tih ho hi ei thiang an ni a, an tin an kak chhuak a, thial ret thial an ni. Mahse khata Israel hun van khatna kan ti anga dan thuthlung hnuaia Pathianin Israel fate hnena a thu pek a kha. Vawiina Israel te tundin lehna thuthlungah hian khata hlimthla a kha a ngaihna vawiin nian kan hriat tel a ngai tlat a ni. A ngaihna i hriat tel loh chuan thuthlung hluiah khan a tan ve reng theih tlat a ni. Vawiin leh hianin hei Kristian ram kan inti a, Bible kan duh a, kan chhiar nasa a ni. Tunhma deuh phei kha chuan biakinn tinah mouth nen a mic nen khawlaiah nen Bible chhiar chhuah runpui te kan nei thin a ni. Bible kan duh lutuk. Mahse kan Bible chhiar hi mi tam takin a ngaihna kan hre tel miah lo a ni. Vawinia ei thiang reng si kan ei duh miah loh chu he sebawng hi a ni. Chu sebawng chu zawl nei a nia mah mahse vawiina Kristian kan tih Mizorama mi hian tam ber hian zawl nei thu kan paih tlat a ni. Zawl nei thu hi kan paih tlat a. He zawl nei hi Bible chuan hmu theitu ah a ti a ni. Hmu theitu ah. Pathian mit a ni. Hmu theitu chu Pathian mit a ni. Mahse chu Pathian mit hmu theitu a zawl nei thu hi kan paih tlat mai ni vawiin leh hian mi tam takin kan kan paih. Israel hnam kan ni tih hi chu thui tak sawi a ngai lo va. Kan pawm deuh furin ka ring vawiin leh hian helai lo kal hian. Pawm lo pawh nila rei lo te in pawm dawn tho tho Mizoram hi vawiin leh hnam hnam thlipuiin min nuai vel mek a. Hnam thlipui kan tih hi mnf emaw zpm emaw Congress emaw bjp emaw lam a ni lo tih ka sawi duh. Hnamah harh a ngai kan tih leh fo thin hi party atanga kan sawi leh Pathian thu lama sawi hi a inang miah lo tih kan hriat ka duh. Hnama harhna tur chu, hnama than harh a ngaihna chu eng hnam nge kan nih tihah hian Mizote hi kan chian a hun tawh. Eng hnam nge kan nih hre lo hian kan awm rei lutuk. Kan naupan laiin Mongolian thlah niin min zirtir ngat ngat a, niminah ka sawi tawh. Mahse sangkhat zakua 86ah Pathianin chiang lutukin Israel kan nih hi keipawh min hrilh a ni. Mi tam tak ka hria, vawinia kan chairman ngei pawh tih kha kum riat kum sawm lek a nih laiin ka mumangah Pathianin Israel i ni min ti e tih kha. Chutia anga Israel kan nih hi zir chhuak ni lo, mi min hrilh ni lo, kan thinlungah kan hnenah Pathianin a puanna te mi tam tak kan awm a ni. Mahse Israel kan nih hre hmasa ho kha kal sualah kan dah char char a. Mahse tunah chuan kan din chhuahna hun a thleng dawn. Israel tun din lehna kan lut dawn. Israel hnam an tun din leh tur hi Mizo te kan ni. Chu ai ril deuh chuan han sawi ta ila, Jeroboama leh Rehoboama hun laiah khan Israel hnam sawm leh hnam hnih hi hnam hnihah Pathianin a then phawk a. Lehlam chu Juda leh a pawlpui Israel an nia tah chuan hnam sawm an awm a ni, ai, hnam hnih an awm a ni. Juda leh Benjamin hnam an awm a ni. Chu mite chuan tuna Jerusalem, tuna Israel ram kan tih Kanaan ram khu an luah a ni. Mahse hnam sawm Josefa, Ephraim leh a pawlpui Israel chhungte erawh kha chu Sebawng no lem an biak avangin, milem an biak avangin Israel ram atangin Pathianin a hnawt darh ta vek a. Khawvel ram tinah khawmualpui hrang hrangah van tawp thlengin ka ti darh ang che u tiang khan a ti darh a ni. Mahse Jentail te hun tawpah, Jentail te hun, Jentail te ni khawngaihna hun hi kum sang hnih a rawn inhawng a. Ni hnih chinah ho Lalpa hnenah i kir ang u, min lo vaw tawh na min ti dam leh dawm si a ti. Zawlneiin a sawi a ni, Israel zawlnei. Ni hnih chinah min ti nung ang a, ni thum niah a hma kan awm ang a ti. Tichuan kum 2000 ni hnih a lo ral a. Petera'n Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum 10,000 a ni a, kum 10,000 pawh ni khat ang a ni, a tih ang khan ni hnih chinah kum 2000 hunah. Chu chu kum 2000 a lo ral chuan Jentail ni a kin, khawngaihna hun a tawp. Chu khawngaihna hun tawp Jentail te ni kinah chuan Israel tundin lehna hun a thleng dawn a. Israel te thaw lehna hun a lo thleng dawn a. Chu Israel a kaihthawh tura chu Juda khu ni lovin, Israel hnawh bo te hi a hruai khawm leh dawn a ni. Chumi Israel kaihthawh leh a te, kaihharh leh tura te chu keimahni kan nih vangin Pathianin mi tam tak hnenah a rawn hriat tir a. Tichuan vawiinniah chuanin Kohhranin emaw mi tam takin do mah sela Isua lo pian lai ang tho kha a ni. Mi tam takin do mah sela a ramin kin ni a nei lo vang. Hei hi a rawn lian tial tial tunah phei chuan Mizoram zat ve ve lai hian Israel kan nih hi kan pawm nghet tlat tawhin ka hria. Israel-ah khan hnam lirpui a lo nghing a ti Pastor Chhawna'n. Israel kan nih ah hian kan thang harh dawn. Mahse tam tak chu Israel nih a kaihthawh si, Israel nih a harh si hi Israel te a hruaina kawnga kal duh miah lo kan awm ang. Chu chu Daniel-a hian a sawi chiang khawp mai. Lei vaivuta muhil tawh tam tak an lo thang harh ang a ti. Lei vaivuta muhil tawh a ti heta thana kan phum lam a ni lo. Vaivuta kan muthilhna chu Adama thlah vaivuta siam nia kan inhriat tlatna hi a ni. 1824 ah chanchin tha kan ramin a dawng a. Tichuan Bible ah hian a inziak hmasa lam a nih vang te pawh a nia nge, min zir, min hrilhtute hrilh vang pawh a ni ang. Keini hi Zentel, Israel thlah ni lovin Zentel, Adama thlah niin min zirtir ta tlat a. Kan pi leh pu ten Adama thlah an inti ngai lo. Kan lal zawng zawng kha ni leh thla kar a leng an inti vek a ni. Puithiam chi kan nei ve thlap a. Mahse sakhua ah Israel sakhua kan hlauh tlat mai a ni. Sakhua nei lovin kan awm a, sakhua kan siam chawp ta a. Nimahse chu kan sakhaw siam chawp mai mai pawh chuan kan hnam kha a humhim lutuk tlat, sakhua hi pawimawh a ni. Tichuan Kristian kan lo nih ve leh sakhua hi kan duh lo tan a, Kristian hi sakhua a ni lo kan ti ta mai a, sakhaw vawnin tumahin Kristian hi kan vuan ta tlat lo a ni. Kristian chu milem bia te ten Pathian an biak nei emaw sakhua kan ti ta tlat mai a, chu chu Pathian thu kan dawn dan a fuh loh avangin kan kal sual tlat mai a ni Kristian hi. Sakhua nei lovin kan awm ta a, kan pi leh pu te chuan sakhua nei lo kha an hmusit viau a ni. Hmeichhia leh chak aiin sakhua an nei lo an ti thin. Hmeichhe hmuhsitna a ni. Mahse chuti chung si chuan Mizo hnam hian sakhua kan nei tawh lo. Kristian ah kan awm a, Kristian chu sakhua ni lo kan ti bawk si a, sakhua nei lovin kan awm ta tlat a, kan pi leh pu te hlauh berah khan kan lut ta a, Kristian ram ni mai la sakhua kan nei lo. Sakhua chu kan neih loh avangin kan Kristian na hian kan hnam a hum thei ta lo va. Kan hnam zia zawng zawng hi kan paih ta vek mai ni. Sap tih dan kan la a, Sap Pathian biakin kan bia a, Sap tih dan ang zelin kan inchei chho, kan bo pil ta tulh tulh mai ni. Kan pi leh pu te kha chuan min thlahtute khan Pathian an nei a ni an ti, an hre reng mai ni. Chuvang chuanin ah eng nge ni an an puithiam hla chhamah pawh inthawina an han hlan reng reng khan Ka pi biak khan min chhang ang che, ka pu biak khan min chhang ang che an ti a ni. Hmana kan pi leh pute biak Pathiana kha an la zawng char char a ni, chu chu. Ka pi biak khan min chhang ang che, ka pu biak khan min chhang ang che an ti. Tichuan za, za, a za ve tih Pathian thu kha pa, za a ni tih te chu an la hre reng. An inthawina pawh za an tih vang vang hmasak thin kha. Kha Pathian khan chutiang chuan kan pi leh pute kha a hruai a. Mahse, an sakhua kha hnam dang zingah an awm tawh vangin awpbehna Aikupta bawia Israel fate an tang ang mai khan kan pi leh pute kha he rama kan luh hnu thleng hian sakhaw nei lovin Pathian nen inzawmna nei tawh lovin kan awm a ni. Mahse, tunah chuan Jentail nge lo kin a, Israel kan nihna Pathianin min tun din dawn avangin sakhua min pek leh a duh a. Sa tih chu engtin ang inhria em? Hmanlai chuan kan pi leh pu te khan eng sa nge in nih an tih chuan eng hnam nge in nih tihna a ni. Tichuan hnam nihna hi a thlak thleng thei a, chumi hnam nihna thlak thleng chu saphun an ti. Hmaan atangin Israel hun lai tang khan sap hun an lo awm tawh thin a ni. Jentail hian Israel sa an phun thei. Israel hnamah an inphun thei a ni. Kan pi leh pu te pawh khan sap hun an siam thin sakhua hnuaiah. Chu sakhua chuan hnam a thlak heng thei. Chu chu sakhua chu vawiin kan neih loh chuan Vawiin Mizo inti zawng zawng hi kan thisen hi a piar miah lo, a thianghlim miah tawh lo a ni. A chhan chu hnam dang zingah kum 3000 deuh thaw kan bo tawh avangin inthla pawlhnaah kan lut nasa lutuk tawh a. Han inchhut han inchhut ila a then hi chu inpi leh pu ah Gurkhali hnaih tak tak kan awmin ka ring. Vawinia pawh vai lak atanga fa nei te khate anga kan tam ang. Mahse chung zawng zawng chu Israel hnam thianghlima kan dih chhuah leh thei turin sakhua kan mamawh. Kan hnam hian sakhua a neih a ngai a ni. Chu sakhua min pe leh tur chuan Israel te min tun din a duh a, kan tluksan tak kan sakhua kan Pathian a kha. Vawiin Pathian kha Pathian kha Israel te Pathian ni turin vawiin nei hian Lalpan amah nen inpum khata inneihna a lut turin mi rawn zawng chhuak ta a. Kan bona ramain mi rawn zawng chhuak a ni. Chuvang chuan nang chu zawn chhuah kalsan loh khawpui an ti dawn che a ni tih. Lalpa zawn chhuah Mizoram a ni. Sangkhat kawl 85 kumah khan lehkhabu pakhat ka siam a. Lalpa zawn chhuah Mizoram tih ka ziak a, an helh khawp mai. Mahse Lalpa zawn chhuah kan ni. Vawiin hnam mi rawn zawng chhuak leh tu hi kan Pathian a ni. Chu Pathian chu kan biak leh theihna turin helai thui tawi te kan sawi lawk ang e. I huat thu ni lo se, khawngaihna hun a lo inhawn khan Khawngaihna hun hi Trinity-in a ding a ni. Khawngaihna hun hi rinna hun hi Trinity-in a ding a ni. Isua atang khan Jentail te lam a lo hawi ta a. Israel a ma ta hmak a. Jentail te lam a lo hawi a Pathian khan. Tichuan khawngaihna hun hi Trinity-in a ding ta, zawlnei thu hi an paih ta a ni. Trinity-ah hian Trinity-in a ding ta a ni. Kristian nei Trinity-in a ding. A chhan chu zawlnei kha an chhawn nun reng chuan Zawlnei hian Israel te tun din lehna hlir a sawi si a. Chuvang chuan Zentel ni chung sia Israel tun din leh na zir reng mai kha a sawngsawhlawt lo lutuk a. Chuvang chuan mit, hemi mit, Pathian mit kan tih tak mai zawl nei hi an paih zawl nei thu an paih ta a. Tichuan Pathian mit ber kha an paih tak avangin mitdel an ni ta tlat a ni. Mitdelin mitdel vek a hruai chuan khualkhurumah an tlang a ti. Chuan chuan mitdel a ti hemi mihring pianpui mitdel hi ni lo. Zawlnei thu duh lo a zawlnei thu paih zawng zawng hi mitdel vek an ni. Tichuan Israel hnam kan nih vangin a mak khawp mai. Kan ramah hian Pathianin zawlnei min pe tlat, hnam zawl nei min pe tlat a ni. Chung ho chuan kan ram awm dan tur hi an puang nasa, an sawi nasa. Mahse Trinity hnuaiah, Trinity inzirtirna atang chuan kan ram zawl nei ho thu thu zawng zawng hi rah bein a awm vek. Presbyterian Pastor, Pastor Chhawna ngei thusawi pawh hi an pawm miah lovang, an zir duh bawk hek lovang. Mahse, thuthlung a tih harh reng reng chuan hei hi a pawimawh tih an hmu zel ang, zawlnei thu hi. Chuvang chuan zawlnei thu an paih tlak avang khan ei ro a tih ber bawngsain ei duh ta tlat lo mai. Kan chiang thiam ti chuan bawngsa ei leh bawngsa ei lo. Ei tur tih ei si lova ei loh tur ei tlat hi thil pawi tak a ni. Vawiin chu thuthlung thar hunah kan lut tih ka sawi duh. Israel te hnena thuthlung thar a ni hei pawh hi. Thuthlung hlui kan ti Israel te hnena thu a thun hmasak. Ram thisena thu a thlun huna kha van khatna kan tih dan thuthlung kha dan thuthlung kha van khatna a ni. Van tih chu khi mi dumpawl khi ni lo. Heaven hi ni lo a, sky khi ni lo. Heaven, van a tih hi chu Pathian nena inpawh, inpumkhatna inpawl theihna hmun, Pathian nena kan inbiak pawh theihna hmun sakhua hi van hmun chu a ni. Israel te kha dan thuthlungah Pathian nen an inpawl a, Israel te zingah Pathian kha a awm a ni. Engtin nge a awm kan tih chuan lungphekah a inziak chhuak a, keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh tih zawng zawng kha lungphekah a ziak chhuak a, kha lungpheka inziak tlar tuar mai a kha Pathian chu a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh a tih khan a rawn ziaktu Pathian lam a sawi lo. Hemi lungpheka inziak thu zawka kha Pathian chu a ni. Thu chu Pathian a ni ti. Chu thu zawka chu Pathian a ni. Chu thupek chu in awih tur a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh tih zawka kha a inziak, lungpheka inziaka kha a ni. Chu chu thu bawm an siam a, bawm chhungah an dah a. Chu bawm chu Pathian bawm a ni ta a ni. Thuthlunna bawm a ni. Pathian bawm a ni. Tichuan chu chumi hunah chuan van khatnaah hian kum 2000 Israel te leh Pathian te an inpawl a, ran thisenin an sual te Pathianin ran thisen avangin a ngaidam thin. Ran thisen a inthawina hun a ni. Mahse chu Israel hun chu a lo tawp a, Isua Krista atangin khawngaihna hun a rawn inhawng ta a. Tichuan thuthlung hlui kan tih chu dan thuthlung kha a ni ta a. Tichuan chu dan thuthlung chu hetah hian Thil hlui te chu an ral ta ngai tawh a lo thar leh ta. Vawiina thuthlung a rawn thar leh dan tak a chu kha thuthlung khan awmze thar a rawn nei leh tak vang a ni. A awmze hmasa ang thlap khan zawm lei la thuthlung hluiah kan lut tihna a ni. Chuvang chuan sertan kan tih chuan thinlung sertan a ni tawh. Thinlung sertan loh Jerusalem tharah luah phal miah lo Pathianin. Chuan chuan tisa vuna ser tan ai khan thinlung ser tan a ngai. Vawiin nge engtin nge ser kan tan ang? Helai Zentel thuthlunga kum 2000 kan lo tan tawhna Mizoramah kum za chuang Zentel thuthlungah kan lo awm tawh a. Chu kan thuthlung hmasa khawngaihna chanchin tha atang chuan kal chhuah thu Pathianin vawiin hian min pe a ni. Israel te hnena a thuthlung tharah lut turin vawiin an kal chhuahna thu kan hmu a ni. Mosia hnena pek ang chiah khan. Chuti nih chuan a hre hmasa apiangin Kohhran ram an chhuahsan pawl chhuak lo chhuahna chhan a kha a ni. Mahse, pawl chhuak renga awm turin min duh miah lo. Pawl kan chhuak te te a, nimahse hruaikhawm lehna turah luh lehna chang kan hriat si loh chuan a pawi ang. Hei Israel thla te zingah khan Isakara niin ka hria, ka sawi sual em aw, a hming. Beram huang kara bawk a tih kha. Beram huang kara. Israel hnam zingah hian Beram huang kara bawk an awm tlat a ni. Jentail kohhran a awm tawh bawk si lo, Israel kohhran a awm tawh bawk si lo hi Isakar a ni. Beram huang kara bawk a ni. Chawlh chu tha in a hre si a, a chawl tak tak thiam miah lo. Vawinia pawn thutak hmu inti thutak zawnga vaik vak kan tam lutuk. Engemaw ri hlekah chuan kan tlankhawm dur dur zel a, chu chuan thu puang dawn tih chuan kan hmanhmawh phili zel keimahnia to a awm lo. Thu chu hria a ngaihna hre bawk a ni. Zawlneite hmangin a puang vek tawh Pathianin. Chu chu ni mit naute thar ka pe leh ang che u a tih hi. Vawiina chuan thil nung pali term-ah min dah luh tum a, hetah hian zawlnei ten an lo puan lawk ram kha Israel ram thar hi lo ding dawn. Aw hei Mizoram lemah ngai rawh aw. Kan ziak duh am deuh hlek teh. Israel ram thar niminah kan sawi Kan sawi nual tawh a, Mizoram kan ti mai nge. Mizoram hi Kanaan tharah Lalpan a siam dawn. Chu chu ni thuthlung thar chu ni. Hmana hmana Kanaan ram chu kan hre reng. He dan thuthlung hnuaiah hian Pathianin Israel te hnenah ram a pe a ni. Israel te hnenah ram a pe a, chu chu Mizoram letling ang deuh chiah hian Israel ram khu awm. Keini chu chhim lama zui a, anni chu hmar lama zui ve thung a. Chhim lam an ar a, keini hmar lama ar a ni. Hei Israel ram Kanaan a ni, tah hian a hruai lut a ni. Kanaan rama an Pathian tura hi, Israel te Pathian a hi, Israel te Pathian a hi Jentail ram atangin a biak mai mai theih tlat lo a ni. Aigupta atang khan Pathian an au an au thin. Mahse an au thawm, an rum thawm hi Pathianin a hria a. Tichuan Aigupta ram atangin a hruai chhuak Kanaan ramah hian a hruai lut a. Kanaan ram an han luh chuan Josua'n heti hian a ti a ni. Tu rawng nge in bawl dawn tunah hian thlang rawh u. Lui ral Pathian kha nge? Aigupta rama Pathian te kha nge? Khalai kha lo chhiar ngun teh u, Joshua sawi kha. Engatia lui ral Pathian zawng zawng mai kha paih tak, ka paih tir tak vek. Kanaan ram leh Israel ram inkara hruaitu kha chhunah chhum chhum ding, aw zanah Mei alh maw? Chhunah chhum ding zanah mei alh a hruaitu Pathian pawh kha paih vek rawh u zuk ti a, Pathian a mak khawp mai. Lui ral Pathian zawng zawng kha paih vek rawh u ti. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni. Kanaan rama an zawn luh tak Pathiana kha chu mi rawng chu an bawl ta a Kanaan ramah khan. Aigupta ram Pathian zawng zawng an paih vek, kalkawngah an Pathian zawng zawng an paih vek. Vawinia pawh hian chu ram thar, Israel ram thar kan luah dawn chuan kan Pathian hmasa hi kan paih ngei ngei tur a ni. Pathian hi tawite sawi lawk ka duh. Kan chian theihna turin a pawm lo kha chuan pawm lo mai ro aw. Pathian min hrilh a nia. Ka phuahchawp a ni lo va. Jehovah. Za an tih thin Jehova. YHWH a lam ngaihna hi a awm vak lo va, YHWH hi. Chu chu a lam rik thei dan chu a karah vawel an dah vangin Jehova an ti thin. Tin, Ephraim hi chuan an Pathian, hei, hna Israel hnam khan an Pathian koh dan kha an nei thliah thliah a ni. Elohim an tih hi chuan Ephraim ina is Pathian an koh dan bik a ni thin. A tlangpui chuan Jehovah, Jah, YHWH, khami kha Jehovah, Pathian an bia a. Tichuan hei hi Israel te thlangtu Pathian kha a ni. Israel te Pathian a ni. Jentail te Pathian a ni ve miah lo. Israel te Pathian ni tura inserh hrang, Israel te la hrangtu, Israel te tung dingtu, Israel te paihthla lehtu, Israel te tung ding lehtu tur Pathian a ni. Chu Jehova leh Mizo te hi kan inzawm leh theihna turin Kha thuthlung kha a siam thar ta a, thuthlung thar min pe ta a. Chu thuthlung thar ah chuan Krista thisen avang hian kan lut thei ta a ni. A thisenin min silfai kan tih hi silfai loh chi kan ni lo. Thisen kan tih hi kan sawi fo thin, Jentail tan thisen hi tangkaina pakhat mah awm lo. Jentail tan chuan tui a pe a ni. Isua Kraws-a an khen beh khan a nakah tui leh thisen a lo lut chhuak ang. Tui hi Jentail te ta a ni a, thisen erawh chu Israel te ta a ni. Tui leh thisen hi dang daih. Chuvangin thisenin a hawng ta zalenna ram kan tih pawh Israel ram thar lo ding tur hi a ni. Isua naka tui lo chhuak kha tui chhun chhuah, Jakob-a tui chhun chhuah a ni. Jakob-a thlah Isua lo piang a. Chu tui chhun chhuah chu Samari mi in a chawi a ni. Samari hmeichhia khan a chawi a ni. Vawiin Samari hmeichhia inthlah pawlh Jentail kohhran ina an chawi mek hi Jakob-a tui chhun chhuah khan Isua naka lo chhuak khawngaihna chanchin tha hi a ni. Rinna avanga khawngaihna chhandamna kan tih Hemi chanchin tha hi tui thuthlung a ni. Isua naka tlo chhuak tui tui thuthlung kha a ni. Chu mi chhinchhiahna ah chuanin heta Israel te tihdan baptisma kha la in Baptist tui hmanga Israel ten Jentail te an silfaina kha mi in Israel nih a duh chuan Israel ah sa a phun a, tichuan Israel puithiam ten kha mi kha tuiin an silfai a, an sil ta a. Tichuan e kan baptist a che, kan silfai a che, i Jentail nihna kan silfai vek an ti a. Nimahsela silfai vek ti mahsela serh tan a en lo, saphun an la ti tho. Vawiin hian kan bawlhhlawhna Jentail zinga kum 2000 lo awm tawh. Adama thlah nia kan lo inhriat tlat tawhna kan vai vut kai hi silfai leh turin chu Krista thisen thuthlung thar chuan keimahni kan thisen nen lama silfai lehna Israel thara kan dinchhuah leh theihna turin Pathianin he thisen thuthlung thar hi min pe a ni. Zanriah hnuhnung an kilah khan kha kha Isua'n a sawi chiang khawp mai. Hei hi Ka taksa ni la ula ei rawh u a tih kha chhang a ni, an ei a ni. Chumi hnu chuan uaiin a thi leh hei ka thisen thuthlung thar chu a ni. Mi zawng zawng tan a ti ve tawh lo, mi tam tak tana chhuak tura chu te a nih kha. Mi zawng zawng tan a ni miah lo a thisen hi, mi tam tak tan a ti. Chu thisen thuthlung tharah chuan Isua thisen kha a ngaihsan awm khawp mai. Mahse Isua thisen va ngaihsan leh ringawt lam kha vawiin hlawkna tur pakhat mai nei lo ka hrilh ang che. Chu Isua Krista thisen a silfai i ni erawh chuan i van nei ang. Chu thisen a silfai i nih si loh chuan Isua thisen hi thisen thisen tiin bang lovin kan zai han ti el tiang bal i fai chuang reng reng lo ang, i zen tel reng ang. Adama thlai ni reng ang. Vawiin thisen tih hian kan zai nasa tawh a, kan au nasa tawh. Mahse kan zen telna kan la silfai miah lo. Adama thlah ni hian kan la inhre reng a, vaivute siam niin kan la inhre reng a, Aw Zion fanu, i nghawng phuarna kha phelh teh, i ke vaivut kha thing tla rawh ti. Engate vaivut kan kai reng mai le? Sangkhat 194 vaivut kan kai hi. Adama thlah nia kan inhriat hi an chhe dawng kan nihna a ni. Pathianin lei a lak i ni a, lei a bawk i kir leh ang tiin Adama hi an chhia loh a, rul chaw mai i ni tawh ang a ti, vaivut hi. Vaivut chu rul chaw ni ang a ti. Rul chaw maiah kan lut ta a, hnam bo kan ni. Mahse chumi atang chuan vawiin hian Pathianin min lak chhuah a duh a, chu khuarkhurum atang chuan min lak chhuah a duh. Abrahama fanu te kan ni si a, Abrahama thlah te kan ni si a. Chuvang chuan hun hnuhnungah Jentail te ni lo kinah Israel te ka tung ding leh ang a ti ang khan vawiin leh a tun din leh tur hnam hi Lalpan min ti harh ta a. Tichuan i thisen zungzam nen zawng zawng hian Pathian fa kan nihna taksa ah tlan min duh a. Taksa in tlan chhuah min duh a, he taksa hi tlan chhuah a duh avangin taksa tlanna min siam sak ta a. Chu thisen thuthlung tharah chuan i taksa hi tlan a ni a, i thlarauin ram a luah dawn lo va, i taksa hian ram luah tir che tum a ni. Chu silfaina chu ni min pek ni. Chumi a silfai var i nih tawh chuan Mi chu inbual tawh chuan a ke chauh lo chu sil a ngai lo a ti. Engate kan ke hi vaivut a lo kai leh thin alawm. Chuvang chuan pheikhawk tha ber kha rawn la ula bun tir rawh u. Vaivut kan kai tawh loh nan pheikhawk he thuthlung thar a hi. Vaivut a siam kan nih loh nat pheikhawk hi min bun tir a duh a ni. Chumi chu i bun hma loh chuan sawi sawi mah la vaivut i kai reng ang. Kan vaivut kai hi thintlak a ngai. An chhe dawng a ni hi. Chuan chuan vawiin nia lawi chaw kan ti a, Krista mo thianghlim ni tur hian vaivut a siam te an theih miah loh. Genesis ah inneihna Pathianin a siam dan kan hmu a, chutah chuan. Adama chu tui takin a mut thil tir a, a nak atangin nak ru pakhat a phawi chhuak a, hmeichhia a siam a. Adama hnenah a va hruai a, engtinge Adama'n a tih kha, Hei hi chu ka ru ang ru nei, ka tisa ang tisa pu a ni, nupuiah ka nei teh ang a ti. Tichuan Adama kha chu lo la awm tur ang nen tehkhinna a ni tih Bible-in min hrilh. Tichuan Isua Krista hnuah chuan Isua Krista lo kal hnuah chuan Adama pahnihna chuan han kai tho ta a. Kristian khawngaihna chanchin tha in Jentail te hnenah chanchin tha an han hrilh ta a, khawngaihna chanchin tha. Tichuan Adama pahnihna chu a lo lang ta a, Jentail ten chanchin tha an dawng ta a. Tichuan Adama pahnihna an han nei a, tichuan anmahni tang chuan Kohhran an han din ta a. Chu Jentail Kohhran tak chu Evi dinhmun an rawn ding ta chat mai. Tichuan vaivute siam Kohhran hi a lo ding ta a. Tichuan Adama nen chuan an innei ta, mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan tisa pumkhat an ni tawh ang. Tichuan he Kohhran nen hian nghet lutukin kan inzawm ta tlat mai a. Tichuan Jentail-ah kan lut thuk nghet telh telh a, Adama-ah chuan kan piang nawn ta tlat mai. Hmana Eden huana Adama lim ta a lo chang a kha, a tak chu vawiin a lo ding ta a ni. Tichuan Adama chu a nupui ngei chuan a hrai hlum ta tlat mai a, ei thiang lo, a chhia leh a tha hriatna thei rah ei tir a. Vawiin pawh kan Kohhran hian tha nia hriat ang zelin min hruai a, sap tih dan engkim in min inbel tir a. Kan hnam nunzia nunze mawi kan tih zawng zawng hi Kristian a hnuaiah kan hlauh fai vek. Kristian ram, Kristian chhungkua kan din a. Vawiin kan chhungkaw din loh ang hi Kristian chhungkaw nun hi awmin kan la hre tlat a. Mian innei apiangin Kristian chhungkaw din turin kan la ti ziah leh nghal a. An innei fan ngei khan Kristian chhungkaw an din mai lo. Vawiin kan rama thil thleng zawng zawng hi Kristian rama thil thleng a nih hi. Phat thei ni lo. Kristian te tih vek a nih hi. Tichuan a rah tha chhuah ta lo va, thu chu kan hria a ngaihna kan hre ta lo a ni. A ngaihna kan hre ta tlat lo mai. Kan mang ang a ni vawinia pawh. Kristian ram si sualna tam lutuk zia hi. Sualna la pung dawn tih Isuan a sawi hi a thleng dik tlat. Chuvang chuan thu chu hria a ngaihna hretu. Tichuan mi tam tak chuan Kohhran chu min tihlumtu kan thihna tur a ni tih hriain Kohhran atangin Mizo mi tam tak Pathian hi a ko chhuak ta a ni. Thihna ata an chhuak. Aw ka mite u, a sualna chuan in tel ve lohna turin a chhung ata lo chhuak ula a hrangin awm rawh u ti. Vantirhkoh a rawn au a ni thupuanah kan hmu. Thihna ata an chhuak a nunna an lut ta zawk a ni. Vawiin mi tam takin chu thihna hmun chu kan chhuahsan a. Mahse nunna a lut si lovin nunna a lut leh si lovin kawng lakah kan awm tlat. Isakar ang khan Beram huang kara bawk kan awm a ni. Jentail kohhran chhuahsan a Israel kohhran a lut leh tawh si lo. Beram huang kara bawk hi kan tam lutuk tlat. Mahse vawinia he thuthlung thar nen hian Pathianin inneihna min luhpui a duh. Krista taksa tharah kohhran ho min siam a duh a ni. Leilungah hmuh theih ding chhuak turin khawvelah tar chhuah min duh a ni. Chu chuan vawinia lawi chaw kan tih hi inneihna lawi chaw a ni. Krista taksa Krista thisena silfai Mizo hnamte a hnam hnam sakhuaah lawikhawm turin Pathianin min duh. Hnam sakhuaah lut khawm turin Pathianin min duh a ni. Chuvang chuan kan ngaihdan ni lova Pathian ngaihdan ang zawk a, hetah hian ramsa kan hmu a. Nova lawngah khan ramsa chi tinreng ah pawh khan a thiang tinreng leh a thiang lo zing a ni a ti kher a, a thiang tinreng zing atangin tuak sarih, a thiang lo tinreng atangin tuak hnih a ni. Nova lawng hi an hawng zau khawp mai, sa thiang chauh luh tur a ni lo. A thiang lo nen lam khalh luh kan ngai tlat. Engvang nge chu chu? Mizo hnahthlak te, Ephraim-a thlah te hi. Chi inpawlhsawp lutuk ah kan chhuah tawh vang a ni. Chi inpawlhsawp lutuk a kan chhuah tawh vang a ni. A dik tak chuan vai thlah kan tam mai, Gurkhali thlah pawh kan tam mai. Hetah bu kan tih thleng hian Mizoramah chakma kan tih hian kan cheng tawh a ni. Mahse he sakhaw tharah hian, he thuthlung tharah hian a thiam tinreng zinga mi tuak sarih leh a thiam lo tinreng zinga mi tuak hnih, he kum 2000 tlam chhunga Noa lawng a lut thei tur damlai mihringte hi Lalpan luh a phal tlat. A hnam anga chhandam min duh vang a ni. A hnam anga chhanchhuah min duh vang a ni. Kan duh vanga khang kha lo awm kan ni tawh lo. Kan tlanbonaah a awm tirtu vanga chutianga awm chu kan ni. Thil siam tinreng te chuan Pathian fate lo lan hun an nghak lel hle si a, an ti a. A dik tak chuan heng lai kan hmuh theih ramngaw a sava leh ransa te hi a tehkhin nan a rawn hmang mai ni. A dik tak chuan ransa chi hrang hrang a ti vawiin Mizo fate kan ni. Sa chi hrang hrang awmkhawm kan ni ringawt. Mahse kan inngeih lo, Eden huan a la ni miah lo, kan la in ei tawn nasa lutuk. Mahse chung ho zawng zawng chu hmangaihna khawpuiah min luh tir a, vawiin fel lo kan tih te pawh he ram an thiam chan tir Pathian in zuk tum tlat mai le. Chumi thiam chan tir theitu sakhua chu a ni. A thisen hian min siam sak tlat mai thuthlung thar hi, a thisen thuthlung thar hi. Chutah chuan inbual fai rawh, min bawlhhlawh ti che mahsela Pathianin thianghlim a ti dawn che. Chu kawng chu thianghlimna kawng a ni ang, mi bawlhhlawh reng reng an kal lo vang a, nimahsela chu mite tan chuan a ni ang a ti. Mi bawlhhlawh te kan intih thianghlim ve theihna turin he kawng hi min siam alawm le, pai ṭawk ṭawk chung pawn rawn kal mai rawh tah hian Lalpan a ti thianghlim ang che. He thu thlung thar a silfai em em ang che tih ka hrilh duh ni. Chu chu Pathian thu tiam a ni. A thu hi awi phawt mai rawh. Tichuan, ransa chitin reng luh a phal kan tih chu mihring sawina a ni. Engatinge Isuan vawk hma tuikep lung paih suh u tih? Mi an ni leng lo chuanin vawk hma tumah tuikep lung an paih ngai lo ang. Mahse tehkhin thu a ni. Tuikep lung pawh tehkhin thu a ni. Vawk pawh tehkhin thu a ni. Hmanah chuan vawk tak tak in a sawi a ni. Vawiin chuan thuthlung thar a nia kha vawk khan rawn entir a nei tlat. Vawksa ei lova inhria hian vawksa kan ei mai thei vawiin nih hian. A ram a ram kan vawk vulh hi chu a vawk vulh a tehkhinna hi chu kan vulh ai vawiin ni tlai pawh kan chheh dawn chu ni mai a. Thuthlung hlui hun kha chu ni se thiam loh kan chang ngei ang a. Khami mahse thuthlung thar hre si lo tan chuanin in buai khawp ang, kan buai khawp ang. Vawk hi engvanga ei thiang lo nge ni? A tin chu a kak chhuak a, mahse ir chhuah thial nawn lo a ni. Tin kak chhuak hi ir chhuah thial nawn bawk, thel ret thial bawk hi. Enge ni ir chhuah thial nawn chu? Bible thu, Pathian thu a nihna ang anga pawm tum ringawt hi ir chhuah thial miah lo, thel ret thial miah lo kan ni. Hreipui thingbul tinah an an dah ta tih Isua'n. Bible ah kan hmu a, Johana nge sawi zawk tu kha Isua kha chiang lo. Bible ah kan hmu a ni, thuthlung tharah khan. Thingbul tinah hreipui an dah ta. Thingbul tinah hreipui va zawng ngawt teh i hmu teuh lo. Eng tihna nge le? Thing chu hnam tihna a ni. Israel hnam hi a lo din chhuah theihna turin Jentail kung zawng zawng hi an la an la kit dawn. Isuan engtin a tih? Kung zawng zawng ka pa vana mi phun loh chu pawh chhuah leh vek a niang a ti. A nihna taka chu tirhkoh pawla phun pawh hian pawt chhuak ngei ngei dawn ka hrilh ang che u. Pa phun a ni miah lo. Pa phun a ni lo. Amah tirhkoh Paula'n a sawi chiang alawm, Keiin ka phun a, Apollo-va'n tuiin a chawm a ti alawm. Tui a chawm kohhran an ni. Zentel thuthlung a chawm kohhran vek an ni. Chu chu Paula'n keimah phun a ni ti. Zentel kohhran hi Paula phun a ni. Pathian phun tak erawh chu he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a ti. Tirhkoh Paula leh Petera kan hmu. Chu mite hnenah chuan Pathianin mawhphurhna a pe ve ve. Amah tirhkoh Paula ngei hian a sawi Galatia-ah khan, Zentelte chanchin tha hi ka hnenah kawl tirin a awm a, serhtan lohte chanchin tha hi ka hnenah kawl tirin a awm a. Chutiang ang bawk chuan serhtante chanchin tha, Israelte chanchin tha chu Petera hnenah kawl tirin a awm a ni tih hi Petera sawi a ni lo, Paula sawi a ni. Paula'n ka hnenah chuan Zentel chanchin tha hi Pathianin min pe. Chuvang chuan tirhkoh zawng zawnga tirhkoh te ber ka ni a ti hial a ni. Amah chu Israelte chanchin tha hi chu Petera hnenah dah a ni tlat tih hi Paula sawi a ni. Chuvang chuan vawiin Paula phun kohhran ni lo, Petera a rem chhoh kohhran a ni. Petera kawl chanchin tha ah Petera tih hi lungpui tihna a ni. Tirhkoh Paula hi a hming hmasa hria kan awm em? Saul a ti rawh u. Saul a ni a, eng tihna nge Paula chu te tihna mai a ni. Small, sap tawngin, Mizo tawngin te, mi te reuh te a ni. Mi te reuh te tihna a ni mai pawl a hi. Petera te erawh chu lungpui tihna a ni. Petera hian hming pali a nei tih te hi kan hria maw? Thil nung pali ṭam kengtu hi Petera a ni. Petera hnenah he chanchin tha hi kawl tira awm tlat avangin chu Petera kawl chanchin tha ah chuan chu lungpui chungah chuan kohhran ka rem chho vang a, chu chu mithi khawkul kawngkhar ten an ngam lo vang. Enge ni mithi khawkul kawngkhar? Adama thah thuthlung hian a ngam lo vang. Adama chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian a ti. Krista erawh hi chuan ti nun in an awm thung ang a ti a nih kha. Chuvang chuan Zentel thuthlung leh Zentel kohhran hi an hun a tawp tawh avang hian sawichhiat a pawi lo. Isua khan a sawi lo, Pa sawichhia pawn la ngaidam anga, Fapa sawichhia pawn la ngaidam anga, Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chuan ngaidam lo vang a ti. Vawiin chuan Thlarau Thianghlima a hrin Isaka thlah Pathian hnam thlan Israel-te tun din lehna hun Pathian Thlarau Ti rawn din chhuah lehna hun a thleng ta a ni. Chuvang chuan nichina ka sawi tum ka sawi tak lo a kha sawi tur tama ka kal khan zung zung mai a. Jehova hi Pathian nen an Israel te nen an inbe ta a. Mahse Israel hun a lo tawp hian Jehova hi Jentail ten an be ve thei miah lo a ni. Jentail te Pathian a ni ve miah lo a ni. Jehova hi. Chuvang chuan Pathian an biak theih nan helaiah hian Pathian an biak theih nan helaiah hian Isua lo din a ngai ta. Isua lo din a ngai ta. Zentel te hnena i eng puang chhuak tur leh i mi Israel te ropuina tur a ni tih Isua hi. Tichuan Zentel te chuan Isua kal tlang hian Pa chibai an buk thei ta a ni. Isua kal tlang zel lo chuan khawngaihna hunah hian Pathian a biak theih reng reng lo. I Fapa Isua Krista hmingin ka dil e in tih loh chuan Pa hnen a thleng thei lo, ka hrilh ang che u. Isua hminga dil hun a ni, khawngaihna hun hi. Direct in ka Pa tih ve ngawt chin lo, ti mah la chhang teuh lo che ka hrilh ang che. Zentel te pa hi a ni ve reng reng lo Pathian hi. Aw ka pa ropui leh thianghlim te kan han ti ve ngawt zel a. Kan pa ni pha reng reng lo. Zentel te pa ni reng reng lo. Esava ka hua a Jakoba ka hmangaih ni titu hi Pathian a ni. Abrahama hnenah i nupui in i hnena a sawi kha zawm mai rawh tih kha enge ni? Bawi nu leh a fa hi hnawt chhuak rawh. Bawi nu fapa hian bawi ro nu fa hi ro luahpui lovang a ti a ni kha. Chuvang chuan khawngaihna avang liau liauin Isua kal tlangin kum 2000 chhung Zentel te hian Israel te Pathian hian be ve a ni hi Isua kal tlangin. Chu chu ni Isua'n Zentel te a chhandam dan chu ni. Chu chu ni chhandamna chu ni. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmangin hmingin ka dil e. Kha kha Amen thap tur Zentel thuthlungah chuan. Mahse Isua'n enge ni sawi kha a hun tawp a lo thleng ang, khawiin a hun tawp a lo thleng ang. Chutah chuan Isua hmuh ka duh e an ti khan tunah Isua hmuh hun tawh lo an ti a nih kha. Isuan kei hi bah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lovang a ti. Chu Isua Krista a kal dan chu enge ni vawi ni hian kal dan kan zir a ngai. Engtia khan kal ang? Chu Isua chu kawng a ni a, thutak a ni a, nunna pawh a ni. Chu Isua Krista chuan a thisenin thawhlehna a rawn siam ta, a thihnain thawhlehna a siam a. Chu thawhlehna tho tur chu a thisenin a rawn silfai a, thisenin min tlan ta a. Tichuan Israel hnam thawhlehna tunah a lo thleng ta a. Chutih hunah chuan ka hmingin thil in dil ang a, tin keiin Pa hnenah ka thlensak leh ang che u ka ti lova che u te a nih kha. Chanchin tha zawn a ziak kha en rawh u. Chutih hunah chuan ka hmingin in dil tawh lo vang a ti tlat. Nangmah ni ngei hi Pain a hmangaih che u lawm a tih kha Isua'n. Chu chuan vawiinah chuan Isua kal tlang kher lo a Pa chibai kan buk leh theihna ni thleng tlat. Chu mi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak te chuan a ti a nih kha, Thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk hun a thleng dawn. Hmeichhia ka thu awi mai rawh a ti, Samari hmeichhia kha a ni hrilh ni. He tlangah kher lo a ti kha Samari tlang a ni, Jentail hun a ni. Khawngaihna chanchin tha hnuai atang kher lo hian Pa chibai bukna hun a thleng dawn. Chutih hunah chuan Pa chibai buktu tak tak ten Thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk dawn a ni ti. Chuvang chuan Pathian chibai bukna tak tak hun vawi nen kan lut ta a. Nangmah leh Pathian direct a inzawm lehna inneihna a ni chu chu. Krista mo thianghlim te nen inneihna pindana luhna hun chu a ni. A hma zawng hi chuan kan inpawmchilh lo reng reng Pathian nen. A hma zawng zawngin Krista ka nei pawh ti mah la i inpawmchilh reng reng lo. Chuvang chuan vawiin chuan inneihna tisa pumkhata kan luh theihna turin Lalpan sakhua leh kohhranah hnam hi Israel thuthlung thar atangin min hun chhuah tum a ni. Tichuanin nichina ka sawi kha ka sawi kan zel a, chhumbung deuh hian ka sawi zel a, mi lo hrethiam rawh u. Vawk hnenah thil thianghlim pe suh u, tuikep lung paih suh u, a tlai thler mai mai ang a ti. Tichuan helai vawk kan vulh nguk nguk thin hi chu ni miah lo tih chu kan hre deuh maiin ka ring. Vawiin pawh vawk kan talh a, Tuikep lung chu an pe em lo ang chu maw? Lo pe mah se la thaupui chuang lo vang a, a hausak pui chuang bawk lo a, sa tui phah chuang bawk lo vang a, engmah a ni lo. He vawksa hi thuthlung hriat chuan vawk kan vulh tak tak hi e phal miah lo a ni. Mahse tunah chuan awmze thar thuthlung tharah kan lut ta tlat a, a awmze thar hre miah lo a vawksa hi i nghei a nih ringawt chuan awmze nei miah chuang lo ang. Irchhuah thial nawn, Pathian thui thial nawn a ngai. Mahna sawi dan ang ngau ngau kha a ni miah tawh lo. Ka thisen in ei a, ka thisen in in a, ka tisa in ei bawk loh chuan nun in nei lovang a tia. Ka tisa in ei a, ka thisen in in bawk chuan thihni hmel in hmu lovang a tia. Chutiang te chu kan duh lo, min an zawn alawm. China lal khian dam reng hi duh khawp a, thih theih loh hi duh a. A mifing zawng zawng hi damreina tur a zawn tir a ni. China khi damdawi an san em em na chhan a ni. Hmanlai Pharaoh te an lal em em thih an hreh lutuk. Ban tlang an duh. Mahse an ti thei si lo va, an ruang tal hi tawih thei lo na hlo in an hnawih a ni. Tawih thei lovin an siam a ni. Min dam kan duh lutuk. Vawiin pawh kan na a, kan dam lo, kan neih thinglung khawn kan inhmun te hralhin phai ramah te Doctor thiam kan pan vawng vawng a ni, dam kan duh a ni. Min ka tisa e ka thisen a in bawk chuan thihni hmel a hmu lo vang. Isua thisen leh a tisa tak tak hi la awm chu ni se kan inchuh luih luih ang tiraw. Kedi 65 vel, kedi 70 bawr vel a nih hmel a Isua kha. Zoram mipui tan pawn kham khawp zia zang a ni lo vang. A tisa tak tak kha ei thei lo, a thisen tak tak a in thei lo. A thisen thuthlung tharah hian Krista hian ama taksa tharah a siam che a ni. Ama taksa tharah a siam che vangin I thisen pawh hi ama thisen thut, ama thisen tharah a pawm hmak a ni. Chuti nih chuan tisa pumkhat inneihnaah kan lut tihna a ni. Chumi thuthlung thar chu ni Israel-te thawh lehna thu hi ni. Chutiang ang chiah chuan vawiin kan ramah sakhaw pu an tam khawp mai. Pathian tana inpe tak tak an tam a ni. Evangelist pawh kan ngah. Martar hial khawpa Pathian thu zawm, Pathian tana inpe an awm a ni. Khawngaihna hun hnuaiah chuan an ropui lutuk tlat. Mahse khang ho khan khawngaihna chanchin tha chauh an hrilh a, taksa tlanna thu an hril lo va, Israel-te thawhlehna thu an hril bawk lo va, zawlnei hi an paih miau avangin zawlnei thu an paih a ni. Tichuan Pathian thu Bible an chhiar a, an sawi a ni. Kei erawh chu Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo tih te chu An chang thlan khat khat khawp mai. Chung ho chuan Pathian thu hi an hrial nawn lo a ni. Israel tundin an ni leh dawn tih pawhin an pawm reng reng lo. Jentail nikin an khawvel hi tawp mai tur an ngai deuh tlatin ka hria. A ni lo leh tian boruakah min khai chho sung sung tur hian an ring tlat mai nih chu. Pathian thu kan hrial nawn lova awmzia kan hre miah lo. A ziak ang hian pawm mai tur tih hi a hlauhawm lutuk. A ziak anga pawm mai hi ni vawka kan channa chu ni. Kan tin a kak chhuak Pathian tan kan inpe. Pathian thu chu kan duh. Mahse irchhuah kan thial nawn lo, Pathian thu kan thial nawn lo. A nihna takin kan sawi ang e, Vawiindia kan rama thusawitu tam tak hi kan pastor te thleng hian vawk an ni zawk tih hriat tur. Heng ho thu leh hlai ei suh u vawk, heng vawksa ei suh tihna mai ni. Vawksa hi nghei la, heng ho thu hi hlimpui leh viau si la, vawksa eiah Pathian in a puang zawk ang che. Vawk hi kan hriat a ngai lo. Tin kak chhuak si ir chhuah thial nawn lo. Ei theih zawk se bawng kan ei leh duh miah lo. Zawl nei thu kan duh leh si lo kan paih daih. Kei in thlum ka tih te kha in ti a, a kha ka tih te thlum in ti leh tlat si te nih hi. Chuvang chuan ir chhuah i thial nawn loh chuan thuthlung thar i man loh chuan Engah ka awm ti mah la i thim ang, ka mit a var ti mah la i mit a del a tiang che. Isua hi a mak lutuk, a khawvel lo kal chhan hi. Mitdel te mit ti var turin a lo kal a, chu mai chu ni lo, mitdel te mit ti var tur leh mit var te mit ti del turin ka lo kal a ti. Mit var inti ho zawng zawng mit a ti del vek a, mitdel nih inhrial zawng zawng te mit a ti var hlauh si hi ni. Pathian thu makna em em chu ni. Chu mi del min ti ve lo an ti Farisai ten, aw ka hmu thei in ti sia lo maw ti tlat a nih kha. Vawinia hmu thei in ti ho zawng zawng hian mi la del tih hi Bible in min puan sak. Hmu thei lo zawng zawng ho hi Lalpan vawinia min kan chhuak a, mit naute thar min pe mai ni. Mit naute thar kan hmuh kan nei lo chuan e, kan hmu tak tak thei lo. Chuvang chuan a ni vanram thuruk chu hmu mah sela an hmuh tak tak lohna tur leh hre mah sela an hriat tak tak lohna turin tehkhin thuin ka sawi a ni. An hnenah tehkhin thu lovin engmah sawi lo. Chuvang chuan Isuan engtin nge tih leilung pian tira thil inthup chu Tehkhin tui ka sawi chhuak ang a, a te nih kha. Kha ho zawng zawng thil inthup a kha. Mahna chuan a takin an chang vek alawm. A tak vekin an kalpui lawm. Mahse kha kum sangli kal ta kha a ni. Chu chu Israel ten an thihpui si. Kum sangli hnuaiah Israel te an lo thi tawh si a. Heta kum sangli hnuaiah Israel te an thi tawh. Tichuan kum sangana leh kum sang rukna Jentail te hun a lo thleng a. Tunah chuan kum sang sarih kan lut. Pial lei tho a riat hnuaia awm te Lalpat vawiin hian thawh lehna thu min hrilh a nih chu. Mizo te hian pial lei hi thu a riat an inti tlat a kan pi leh pu ten. Isaka hi number pariat serhtan number ah a lo piang a ni. Serhtan number a ni. Nova lawngah khan mi pariat chiah an chhan dam ang. Chu chu mi tlem te a ti. Chuvang chuan tlanna thuthlung tharah Nova lawnga chuang tur hi mi pariat chauh zuk nia mawle. Kan tam dawn lo a ni, mi tlem te a ti Bible in. Mi tlem te tih chu mi pariat tihna a ni la ti zel a ni. Isaka thlah vaivuta siam nih loh phawt a ngai Nova lawnga lut tur hian. Adama thlai nuh nih chhung chuan a leng lo, a thei loh reng reng. Krista mawng thianghlim ni tur pawn Adama thlah hi a duh lo. A mo thianghlim tur hi a lo ruat daih tawh, hma takin hnam chhan a siam tawh. Chumi tur atan chuan vawiin Israel tharah Lalpan min kai tho a nih hi. Mite engah mah ngai lo mah chu sela Pathianin Thianghlim a tih chu a tawk a ni mai, Pathianin tha a tih chu tawk a ni mai, Pathianin tling min tih hi tawk a ni mai. Mihring hi chuma tumah ka inbut mutling dawn lo. Mizorama Chief Minister tam tak kan nei tawh vawiin ni thleng Pu Lalduangpui a sawi chhe pawh chuan sawi chhe reng tawh tumah kan inmutling dawn lo mihring hi. Mahse Pathianin tling min tih hi tawk. Chumi kan tlin theihna chu a thisen thuthlung tharah chiah hian kan tling a ni. Keimahni felna hian a pha lo hrim hrim. Silfai kan nia a taksa thara min han pawm chiah inneihna pindanah kan lut a. Lo chaw vawiin hian kan kil thei chauh a nih hi. A hma kha chuan Pathian chawimawi hi kan thei tawk a ni. Tunah thuthlung tharah kan lut. Thuthlung tharah i luh tawh chuan Pathian hi chawimawi a ngai lo, a mawi sa. Keini chawimawina pawm vak lo. Hla pawn tih kha ka ka chawimawi vang a lawm lo a tih kha. Keini fak avang a lawm Pathian a ni reng reng lo. Kan chawimawi vang a ropui ta pawh a ni lo. Mahse Jentail term-ah Jentail hunah chuan Pathian chawimawi hi kan tih ve tur chu zuk ni tlat si lawih a. Tun erawh chuan inneihna pindanah kan lut a, chawimawi ngai Pathian a ni tawh lo a, a taksa tharah min min puak a, tisa pumkhatah inneihna min luhpui a, kan tisa pumkhatah Israel te hnena ka thuthlun thar tur chu hei hi ni, anmahni a keikawm ang a ti lo. An thinlungah ka thupek te ka ziak ang a ti lo. Tichuan inneihna chuan tichuan tisa pumkhat an ni anga te lawm. Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se a ti. Chumi vanga Krista taksa thar kan nih avanga vawinia lawi chaw hi buatsaih mai kan ni. Khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi thlamuanna ka hnutchhia cheu. Keimah thlamuanna ka pe che u. Khawvelin a pek angin ka pek loh che u. Khawvela thil kan inpek reng reng chu hei, ka lehkhabu hi Pu Zothanpuia pe ila a nei daih ang. Chu chu khawvel inpek dan a ni. Mahse vawiin min petu hian keini min nei let zawk alawm. Ama ang chhungah min la lut ta hlauh va. Tichuan tisa pum khatin vawiin nangmah a Pathian a awm. Chu chu i hriat chian hunah ralchhan Pathian i be ngai tawh lo ang. Khi leh dum pawl piah Pathian awm a i hriat chhung hi chu maw Pathian nen in inhlat lutuk tisa pum khatin ni lo reng reng. Baal Pathian, Baal puithiam ten Pathian a han bia a. Engtin nge Elisa khan a ti kha, In Pathian hi muhil a ni lo maw? Han au ring leh zual teh u te, a ai ring leh zualin han au va tih ang mai kha a ni. Kan Pathian bia te hian au ring siak mah mah hi ka ti. A awmna hla lo Pathian hi. Hei Pu Chawia vawiin chu rawn inkhawm a, bengdar a vuah thin a, beng tha reng si hian bengdar an vuah tir a, biak sual hi awl khawp mai a, a ri rum rum mai min ti, beng tha reng si hian bengdar an vuah chuan an beng a chhet emaw ten be ring ngei a. Chuvang chuan Pathian te hi kan ti phu zuk zuk ang tih hlauh maw i dangmah awm reng. Che vak duh hlem suh. Anmahni a kei ka awm anga titu Pathian hei keimahni a awm alawm. An Pathian ka ni anga anni chu ka ni te nia ka fa te ni anga a ti alawm. Chumi thuthlung tharah chuan lo min hruai luh. Chuvang chuan vawiin hian ei tur hriat a tha, ei loh tur hriat pawh a tha, ei tur tak hriat a tha, a ngaihna hriat a tha. Thu chu hria a ngaihna hre bawk te hi ni a ti, a ngaihna hriat tel hi tha tlat. Chuvang chuan ni thu hi kan sawi hi a tul thin ni. A ngaihna hre lo tam tak kan awm helaiah hian kan velah hian. Mahse Lalpa buh ten ni vek lo i sia Josefa thlah te kan ni. Josefa chu buh a ni ang a ti. Esau erawh chu buh pawl a ni ang a ti. Chu chu meina kang fai ang a ti. Chuvang chuan Lalpa buh te kan ni vek mai si Mizo hnahthlak te. Buh at tura kal a ngai a ni, senkhawm hna kan thawh ngaiin. Chu hna chu Krista neitu ten kan tih tur a chu a ni. Vawiin kan Pathian nen direct in kan inbe thei tlat tawh. Tah hian a awm ka pa i tih kha a thiang hliah hliah tawh mai ni. Inhmatawnin ni tih chinah min ti nung anga, ni thum ni ah chuan a hma kan awm anga a tih kha. Chu hun chu ni tirhkoh Paula pawn a nghah leh. Tunah chuan darthlalangah kan hmu rei ruai a, Nakinah chuan darthal inhmatawnin ni tawng, tuna kim lo te hi tih kim a ni tawng a, a tih kha. Chu hun van thumna chanchin tha ah chuan Pathianin vawi nen min hruai lut a ni. Tichuan, chawi lo hun lo ti rawh. La kan thlang teh ang. In mu thu dawn tlatin ka hria. Tui thar dawn a. Kan lei hnuaia hausakna te hi Lalpan a phawrh nge thleng dawn? Zentel hnuaiah phawrh a phal lo. Ver ver mahse khawnvar tih pawn ver chhuak thei lo. Thil inthup te vek a ni. Mahse hun takah hai chhuain a awm dawn tlat. Chumi chen tur chuan, chumi ro chan chang tur chuan Lalpan vawinia he chhuan tun chhuan ami te hi kan tel phak ta tlat mai a. Tichuan vawiin hian i taksa hi tlan a nia, thisen a silfai a ni. Chu mi thuthlungah chuan i inbaptis tak tak ngam chuan vawiin hian lo thi mah la, i marphu lo tawpin thlanah vur vek che mah ila, taksa in i tho leh dawn. Chu chu taksa hi tlan a nih tawh avangin taksa in ram tharah hian min kai tho leh dawn. Chumi taksa thaw lehna chu ni Isua Krista hian a rawn siam ni. Ni thum ni ah hian thaw lehna kawng a rawn hawng a ni. Chuvang chuanin vawiin kan taksa hi hei la ka thlang dawn kan ti ngawt a, tawi te kan sawi leh lawk. Aikupta ramah Josefa kha a thi a ni. Mahse Aikupta ramah hian ka ruang pawh rawn hnutchhiah, ka ruh ro pawh a ti. Ka ruh ro pawh rawn hnutchhiah reng reng suh u ti. Aikupta ram atangin min zawn chhuak leh ngei ngei tur ni Kanaan ramah ti. Vawiin Zentel thuthlung hnuaia muhil tawh thi tawh zawng zawng pawh hi Kanaan ramah an zawn luh leh vek a ngai dawn. Thawhlehna ah an thawh leh theihna turin. Chumi thawhlehna hmahruaitu ah chuan nang hi taksa in Lalpan a ko che a ni. I unau, i nu leh pa, Lo thi tawh, lo muhil tawh te hi an thawh lehna hma i hruai thei tih ka hrilh ang che. Krista taksa thar te an thawh lehna hma an hruai thei a ni. Chu chuan Joseph-a'n a hre reng mai a, Aigupta ramah hian ka ruh pawh i rawn hnut chhia suh u ti. Kanaan ramah min zawh in zawn lut leh ngei ngei tur a ni ti. Tichuan Joseph-a chu a lo muhil a, a lo thi ta a. A ruang chu tawih thei lohna hlo an hnawih ta a ni. Tawih thei lohna hlo an hnawih ta, a tawih ta lo vem, a tawih ta em tih lam hi chu a sawi miah lo a Bible hian. Mahse Aigupta atanga Israel fate an chhuah hian Josefa taksa hi chu an zawn chhuak miah lo va, a ruhro an zawn tih min hrilh a ni. A taksa kha chu tawih thei lohna hlo chu an hnawih ngei, mahse a ruhro kha an zawn chhuak ta a. Josefa hnena an lo intiam tawhna ngai ngei ang khan vawiin niah hian chu chu ni. He thuthlung thar hre phak lo. Irhchhuah thial nawn bawk si, tinkak chhuak bawk si. Vawiin thuthlung lo va vaihpui tawh tam tak thanmuala kan vur liam tawn tam lutuk. Chung ho chu Kanaan ram kan zawn luh leh thei dan na chu Kanaan ram hruai lut leh theitu tur atan nang hi Lalpan a ruat che a ruh ro hi Kanaan ramah hian kan zawn chhuah ngei ngei angai. Chumi tur atan chuan vawiin puithiam dinhmun an dintir che a, thuthlunna bawm hi zawn la, Jordan lui lai hian ding reng rawn tih kha. Tichuan Jordan lui chu a lo dai chat ta a, Israel faten lei charah Kanaan ram an lut a ni.